Hrianghmun Daingul, Pasaltha Hrangthanzama, Bung Sawmpasarihna, Ziaktu Si Vanlalrema. Tlangkula ding ta hlawl mai. Nui tuh tuh chungin a naute ho chu a rawn hawi a. Khan ka bo hmin der mai nia mawle. Kan kal dan ka chhutin chhun chaw fak lah chu a hun der tawhin ka hre si a. Mau sen lam chu pan zelin ka inhria a. Kal khan mumal erawh ka pawh thei ta der lo. Chaw i fak phawt teh ang u. Tiin ngawpui hnuai dai dukah khawthli kung lian fe mai bulah chuan a innghat ta rup mai a. Nui ke hai chunga an phur an nghah sap sap lai chuan, Khawi nge? Ka lawn ngam tawkna atangin khua ka han chuan teh reng ang. Tiin khawthli kungah chuan Hrangthanzama chu hau huk pa ang maiin a ban chho ta zung zung a. An thianpa thinglawn lai chu thlirin an dak veuh veuh hlawm a. Vela chuan a thiante chu han melh kualin, Chung lamah khian chawzawn ngai pawh ni se, kan thiana khi chu a ngaihtuahawm dawn lo tawp a nih khi le, a han ti tham tuak a. A rilṭam ku ruak chu a pum a rawn ri kal zui ruih ruih a. Hrangthanzam a rawn chhuk chuan an awmna chu ruam thuk ang reng tak a nih thu te. An chhak lam kham chawi chung tlangah chuan meikhu ni awm tak a hmuh thu te. Hetia kawng mumal lo a sapa vah ngawt ai chuan meikhu rawn chhuahna tlang chu a han chuan chhuah ve phawt a. Mi an tawng kher lo a nih pawhin an hnu hma atanga khan pangai zawh fuh leh mai theih a inrin thu chu a rawn sawi luam a. Eng pawh ni se an chawfun te chu thetin puar nuam tawkin chaw chu an bar hmasa ta phawt a. Chaw te bar fela kal an han siam leh tur chu Tlangkula chuan, Zama, nang in hma han hruai ve tawh. I meikhu hmuhna lam chu pan phawt a sual lo vang. Khaw dangval kan tawng a nih pawhin ral ni lo na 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 chu kan inbak kaih chiam lem nang, a han ti nghut a. Hrianghmun val upa thar hian Hrangthan Zama hi zah rukna tak a nei a. A thapui lak hen zotu leh ral rama mi hrat khawkheng a nihna ai mahin A u Chhingpui nena an chungchang vang zawk hi a ni a. Palai len te an sawi ri faih faih tawh a ni si a. Chu lo rengah Lal leh upa te ngaihdan ṭawmpuiin a lu sei tlangval rin ber a lo tling bawk nen. Tun ṭumah pawh hian Hrangthanzama ro neihna hnuaiah leh a hruaina hnuaiah a chhawn lek thlawp a, a kaiza veng turin a rilru a siam lawk vek tawh reng a ni. Hrangthanzama pawh chuan pheikhai zang vahin hma chu a hruai zui a. An chhak tlang chung zawl lam pan chuan hmun awi bak bahai leh lungte thil hmun rem lo zetah chuan an vak chho tan ta a. Tha a heh in ke chhe a nghet mawh hle a niang. Thangvunga meuh pawh hniak pherh vungin a tawlh thla leh duai duai thin a. Chumi ni kher chu ni a lang mumal lo nain ro uap tih hriat tak hian khua chu a lum pik chur a. Chu tlang chung zawl lawn chhuak tur chuan hrianghmun tlangval te chuan thlan tui an seng hnem kher mai. Chutah ha leh chau hnepa tlang chung zawl an han chuang chhuak chu le silai kaw hmawrin a lo tin fur mai. A ngaihna hre lo zeta an din kawk va reng lai chuan Mausen val upa Khaia chuan, Nangni hian a ni maw kan thianpa chu lo hruai bo a, khawiah nge a ruang in dah, sawi rang mai rawh u. A ti rum ta ul mai a. Hmahruaitu Hrangthanzama chuan thaw han hip kawkin, E khai, thiante u, ral kan ni lo ve. Darlung kai tum kan ni a, kawng kan bo a, hei, heng lai ramah hian kan sapa vah chiam mai a nih hi. A han ti dam thlap a. Valupa khaia bula ding tlangval tawr chhah zet mai leh ruh chang lam tawh chuan, Thu dik i sawi ka ring lo ve. Khawi khaw tui liak nge in nih? Hei hi Mausen ram val chhung a nih hi. In tawngkam fimkhur hle rawh u. A ti thum leh bul bul a. Thangvunga in vak chau ve tawh bawk si chu a ter leh ta at mai. Mi in ral kan ni lo ve tih tia engah tawngkam hawihhawm lo pui pui chu in chhak chhuah lem le? Hrianghmun tlangval, sa leh ral hma tawlh ngai lo kan nih hi. Han tih chan rat pahin Mausen upa fapa Laiawra chu a din chilh ta tau mai a. Laiawra lah in dawl tum bik hek suh. Thangvunga awmah chuan a silai chu hawlh chilh rapin khur map lo hian a siai ta veng veng mai le. Boruak chu a tang leh ta ut mai. Lalfapa Ngurbiaka leh Zika chuan an iptepuia an chempui chu an hum rauh rauh tawh a. Tlangkula pawhin a tal tum a lek uai mai. Kawi sawi zeta vela ding pawh chuan a muzuk fei chu a hum khur ngat ngat a. Mausen tlangval 20 rual zet tur te lah chuan an hriam lekin an meng rum ul hlawm mai si a. Hrangthanzama chuan a mitmeiin Thangvunga chu a han khap a. Awki dam thlap tho chuan, Kan thianpa thusawi kha a dik e. Hrianghmun tlangval te kan ni a. Ranngo zawng pah a kan thenawm khua te han kai tum satliah mai mai kan ni e. Mausen lal zaneih kap ah emaw, a pasaltha Saikhaia leh pasaltha Ralngama te bul min thlen ula, an ni hnenah engkim sawiin ral kan nih loh zia leh in thianpa chungah eng pawimah kan tawh loh zia chu kan sawi thei ngei ang. A han tih chuan Khampang lehlam chik zeta lo bih vung vungtu pasaltha Ralngama chu a rawn phei ta chhut chhut a. Hrangthanzama chu hnai set sawtah han din chilin chik zet mai hian a han en ta vung vung a. A vaibel chu han la thlain, Tlangval, i hmel chu ka hmuh fo tawh hnu ang riau a ka hriat pek chu le. Hrianghmun tlangval maw i ni a? Pasaltha Hrangzama a dam lai a ni emaw chu? Keimah hi pasaltha Ralngama chu ka ni e, a ti thawp ta sut a. Hrangthanzama chu a han thaw hawk a. Hlim hmel pu siahin a nui var var a. A pa aia kum bi tam mah tur chu Mausen pasaltha ralsam eng emaw zat kuai tawh tu chu han en vang vangin, Ka pa ral, ka hming chu Hrangthanzama a ni a. Pasaltha Hrangzama fapa ka ni e. I phawkhat ṭawmpui ṭhin ka pa chuan i chanchin hi a sawi fo ṭhin asin, a ti ve ta sap a. Chutah meuh chuan Pasaltha Ralngama chu meng zau kawkin, Chei le, naute u, in hriam kha lei lam hawi tir rawh u. Ka fapa te lah ni reng cheu chuan, Taia, kan hrianghmun keipui chuan heti tiat hi fapa a lo nei tawh ni maw? Ani chuan Tuichangral pasaltha pathum thingluang chung atanga nawr thlatu pasaltha Hrangzama fapa tlangval la naupang tak an tih kha i ni tihna a ni maw? Khai khai khai, i hmel ka hmuh khan ka chhungril a hriatna muthlu mek kha kaihthawina awm reng a ni. Tih leh Hrangthanzama hnunga han ben thak thak chu a rual a. A malpui ding lama ser nung kual ruih mai awm chu han hlim sut sutin, Enteh taia, I pa ho a pawi ral kan nawr ṭumin hniak khat kawng chep zetah savawm no hruai kawlh zet nen kan intawk thut mai a. I pa in hma min hruai tir ṭum a ni a, pawi ral nen kan lo inkap kawlh tawh nasa mai si a. Chu savawm in kawng min kian mai duh lo chu ka thin in tuar ta hek lo. Ka chempui nen ka bawh rawk mai a, hei, chhinchhiahna min hnutchhiah tak hi, a ti sut sut a, a phur ngei mai. Hrianghmun tlangval te chu eng thu hla a dar lungkhaw kai tum nge an nih tih te chu a zawt dil chhut tha leh a. Mausen tlangval te pawh chuan an hriam te dahin Hrangthanzama chu an hmu duh zual hle mai a, boruak chu a dai ta deuh e. Thangvunga leh Laiawra te erawh mitmei tha an la inhmuh hlei thei lo va, ui leh kel thlun tlan ang chauh mai an ni rih awm e. Tlangkulan Mausen khuaten buaina an tawh chungchang a han zawh leh takah chuan Pasaltha Ralngama chuan heti hian a sawi ta a, Kan khaw tlangval Robula hi ni ruk lai kan zawng ta awm e. Thalngul nena rama chhuak chu rawn let tawh lovin a bo hmin der mai a. Amah zawngin kan tlangvalten Mausen ram pawh an hrut kim vek tawh a ni. Nimin lamah he mufuk tlangah hian a diar leh a thal ngul an chhar a, chumi chu ho khatin kan han bih zui a nih hi. Tuna kan awmna hnuai kham bung vut mai lai hawl velah khuan rulpui puk a awm a, he puk chanchin hian thawnthu a ngah hle mai a. A chanchin avang hian a bul hnaia kal ringawt pawh hi pa tam takin an ngam mang lo va. Rul fem nei, mau tluk hnih dawn a sei chu he pukah chuan a cheng thin ni awmin an sawi a. Kum tam liam tawhah khan Khaia pa nen he puk an sawi teh chawk hi a awm tak tak nge tak tak lo i fia teh ang tiin ram hrui chatin kan inthlak thla a. Puk lian zet mai chu a lo awm ngei a ni. Boruak chhia te hip sual palh thei a ni tiin kan lut ta em lo va. Tun ṭumah erawh khaia pan min thei loh san tawh mah se. He puk hi ka luh chhuah ngei dawn a ni. Kan tlangvalte pawhin an beiseina hnuhnung he puk han bihfiah hi tul an ti tlang a. Kan val upain min rawn pun ve takah chuan tara lama kut hum ruhin saruh ang maia tum ti ruhin ka han che chhuak ve leh a nih hi, a han ti a, a tho vut a. Kham koah chuan dingin hnuai lam chu a thlir leh vauh vauh a. Titi luam chungin pasalṭha Ralngama chu mufuk tlang khama uai thlak tumin a intintuah zui a. Hrianghmun pasalṭha khual kai palite chanchin ngawt mai chu a sawi lur lur reng a. Mausen val upa Khaia leh tlangval dangte pawh chuan kawi hrui lian fe fe mai chhata an hnuhkhawm chu rinawm takin an lo zawm khawm a. Hrui hmawr chu kham ko a khiang kung lian tha zet mai dingah chuan nghet takin an suih a, a hmawr lehlam chu khamah chuan an theh thla ta a. An hrui zawm sa pakhat chu khiang kungah bawk chuan an thlung leh a. Chu hrui hmawr lehlam erawh chu pasaltha ral ngamah inhlinna tur a ni thung. An fimkhur inrem pawh an hre hle mai a. Chutiang hmun leh hunah chuan fimkhurna chu an himna pawimawh ber a ni reng a ni. Hrianghmun mikawl valte chuan Mausen tlangvalte che vel chu vaibel pak talh talh pahin an lo thlir thap a. Hrangthanzama chu a mawng a za leh ta niang. A thiante pawh rawn lem lo hian a tho leh ta hluai mai a. Pasaltha Ralngaman a zak hnuaia kawi hrui hmawr leh lam a han vet chhin vel chu pan hnaiin, Paral! Ka pan rinawm taka ram hrui khawng ber ber pawh sui dan min zirtir kha ka la hre reng a, khawi maw? Ka han invet chhin ange. Lo en khiau teh. I chhukna tur hi a awiin a chheng chhe si a, i hrui thluna put palh hlo a nih chuan mihring i tling tawh hauh dawn lo a nia. Tiin nui var var chungin hrui hmawr lehlam chu a han ban a. Pasaltha Ralngama lah chuan hrui chu lo pe ve maiin Kan pasal tha chuan tih dan tha te a hre leh bik em ni? Han ti chhin teh tak khai, Taia a lo ti sam ve e ta. Hrangthanzama chuan a zak hnuaiah hrui chu veh dan dang leh suih dan dang a ti ta bik lo chuan a thiam dan dan chuan a han vetin a han suih ve liam luam a. Kham ko lam chu a pan ta mai a, Khaih Taia, pukamna chu keimah chauh hi a hretu awm chhun ka ni. Tia pasaltha ral ngaman a rawn um zui chu nui sang a lo hawiin, A bawr vel kha he khiangkung dinna zawn thla vel kha a nih thu i sawi a, ka zuk inzawng hmu ve thei mai ang, paral. Hahdamin i tha lo khek rih teh. Tlangval tirh rual lek kan awm hi. Ka zuk bel chiangin puk ko leh a kam hnim te ka zuk sam fai te te ang a, i ho in puk chu kan luh chhuang chu le. Eng rul fem nei leh rul ke nei pawh chu lo awm rawh sek sek. I ho chuan ka cho zak mai. Tiin an hrui theh thlak chu a vuan zui nghal zat a. Chuti lai tak chuan ngawi lawk teh thian a, mi han nghak hlek teh. Kan mau sen val te hian hrui lah an chhat tam tawk a, i kaiza ka rawn veng ve ang e. Mahni chauh hi chuan vawk tlat phak maia thing lukham han put pawh hi khawhar thlak duh deuh a nia. Tiin Thangvunga chuan Khiangkungah chuan an hrui zawm sa dang pakhat chu a lo suih ve mawlh mawlh a. Pasaltha Ralngama pawh chuan eng dang sawi lovin ka ho hian Hrianghmun tlangval pahnihte che tla chu a thlir vung vung ringawt a. A khai aw, in han chet dan chu Pasaltha Hrangzama leh Pasaltha Khalhranga te thian dun pawh min ti hrechhuak e ka ti. Fimkhur hle ro aw. A han tih chuan Hrangthanzama te thian dun chu zei takin hrui rin chhan chuan an tawlh thla ta zung zung a. Tlangkula chuan a naute chu a ngaihtuah ru hle mai a. Ngurbiaka te pathum pawhin an thiante uai thlakna lam chu an bih uluk ngang mai. Hrangthanzama te thian dun chuan khampang teu vung maia an hrui inthen kualna dal thei tura an ngaih thing ding te chu a theih dan dan a chhawk thlain fimkhur takin an tawlh thla zel a. An zak hnuaia hrui thlun a mar ta maw tihah chuan ding leh veia inthenin puk chu an zawng tan ta. Chu mufuk tlang kham sang zet maiah chuan chet fimkhur hi a ngai hle mai a, ke chhe a sual palh a, an hrui inthlunna a put palh a nih vaih chuan amah chhunkunga tawngkam takin vanneih berah pawh thih a ni ringawt mai. Muam dahawm velah chuan Thangvunga chuan puk a hmuh thu sawiin a rawn au chul a. Hrangthanzama pawh fimkhur takin Thangvunga awmna lam panin a tawlh phei ve leh ta. Hrangthanzaman puk a han hmu ve chu mak a ti ngang mai a. Luahtu awm ang maiin puk kaw ko tlang te chu a bel tlun a. Puk kaw hnuai mihring dung chen awm velah chuan hniak khat kawng chep zet hi bel hlarin a insial kaw phei raih a. Eng thil emaw chuan he puk hi chenna atan a hmang ngei tih zawng a chiang hle mai. Hrangthanzama chuan phur ruk riauna a nei leh tlat pek a, Thiana, ti rawh le. Mausen ram puk hmingthang chu i han bel chiang teh ang. An sawi rulpui chetna hnu hma ka hmu ve hauh lo mai. Tih leh puk ko tlang a han per kai zawk chu a rual ta mai a. Puk cotton tirah chuan Hrianghmun tlangval pahnihte chu an ding ta vang mai le. Hrangthanzama chuan a kham hnim ro pawhkhawm leh thingtang ro a kawikhawm te chu puk chhuatah chuan a han dah hnawk rup a. Thangvunga pawhin mei lak kai tumin a meilung a nawt trek zui ta chhak chhak a. Chu puk thim ruai mai chhuat chu a hnawng chur a, a rim a tui lovin boruak a thiang lo ngei mai. Meilung an han nawt trek chu bak lian pui pui hi an thlawk chhuak nauh nauh va, a nel awm loh hle a ni. Chutah mei an han nun hluai a, puk chhung pawh a eng ta uau mai le. Hrangthanzama chuan puk chhuat chu a han bih kual a, a thil hmuh chu mak a ti kher mai. A chek zui tlak tlak mai reng a. Naupang sen rual tur awm vel ke ding lam chauh hniak hi puk chhuatah chuan a chiar dap a. Thangvungan a han hmu ve chu ding char thutin, Pheichham hniak a ni, thianpa. Hetiang hi thawnthu ni lova a lo awm tak tak a ni maw? A ti chhuak chul a. Chutah an meichhema chhang leh thingtang la kang zo lo tam tham fe mai chu ṭham khawmin puk chhungril lamah chuan a theh phei leh ta. Mei en phak chin a chiang lo ruai a mihring ruang am lo let reng mai a hmuh rual chuan Hrangthanzama chuan a bawh nghal rawp mai. Thangvunga chuan tham thuak hian, I man hman em thianpa? tih leh a thianpa chu engkhaw sawi set set lovin a rawn bawh thuah ve pawp mai bawk a. Pheichham an man ta a Thangvunga chuan a ngai hmiah tawh mai a ni. Hrangthanzama chu han rum chhuak hawkin, Thiana, tho thuai teh. A eng a tia khatia mi rawn bawh ve chiam mai chu le. I ek chhe rih nulh leh nghal a, pheichham aw zawng a ni lo ve. Mausen tlangval ngei chu a nih dawn hi. A han tih meuh chuan inthiam loh zetin Thangvunga chu a tho ta ṭuih ṭuih a. A nui chhuak huk huk leh nghal a. Dim takin Mausen tlangval chu mei eng bulah chuan an zawn phei a, a thaw tawh hauh lo niin a lang. Hrangthanzama chuan a mar te chu a han zawng kual a. A zak hnuai a na lo tak a mar phu det det la awm a han dap fuh chuan, Thiana, chhan tlak a la awm e. Hmanhmawh kan ngai e. Boruak tha a hip vat lo chuan mihring kan inchan hauh lo vang. Hrui kha rawn chhawp hnai thuai rawh le, tiin amah chu a che zung zung a. Chu tlangval ka chu han keu angin a ral thawl a tui a pai chu ar chil zat lek hian a han far kauh kauh a. Amah pawh chu a thaw a tawt mai dawn a hriain puk ko tlangah chuan dak chhuakin boruak a han hip leh vang vang thin a. An uaithlakna hrui Thangvunga'n a rawn hnu hnaih takah chuan chhoh tumin an inbuatsaih ta. Pakhatin a zak hnuaiah chawiin pakhatin a mawng lamah a lo dawm a, khingkhatin hruia in uai tan a ngai bawk a, a hau takin khua lah chu a lum si a, Hrianghmun tlangval pahnih chu thlanin a bual zawr dun hnap mai. Fimkhur a ngaiin hmasawn chak a har hle a. Sum chen lek tawlh chho tur pawhin tha hman a ngai tam ngei mai. Amaherawh chu, he Hrianghmun tlangval pahnih kher hi zawng, tlawmngaih leh huaisen kawnga midangte el rawn, kum naupangte ni chunga hmahruai turin tlak leh inphatsan ngai lo an ni a. Anmahni hmuaktu hunkhir leh harsa ber ber pawh hi an hming tithang mawitu leh an thankhua tiseitu hmanrua mai an ni awm e. Thangvunga thaseng tam lutuk tawh chuan tlin dawn ta lovin a inhria ni ngei ang. Thaw huam huam chungin kham chung zawl lam chu a han hawi chho va. A aw neih zawng zawng chu chhuahin a au ta nghek a. A thiante chuan a au ri chu an hria nge hre lo tih pawh ngaihtuah lovin. Hrui chu muang changa pawt chho tur chuan a han au a. Vawikhat mai duh tawk lovin a au dan ngai chiah chuan a han au chuai nawn leh rawih rawih a. Kham chung zawla awmte chuan au ri chu an hria niin a lang ta. Rei lovah an uaithlakna hrui chu chung lam atangin pawttu an awm a ni tih hriat tak hian muang changin a tawlh chho ta. Hruia inman tan leh Mausen tlangval nghet taka chelh chu an hna a ni ta a. Hrianghmun tlangval pahnihte chu rem lo zeta inmelhin an khi dun sak a. Hrangthanzama chuan tham chhalh hian, I hlen chhuak tep tawh e thiana, kan pheichham kha i la chang tha leh teh ang aw, ka duhthusam ka sawi hman tep asin, a han ti chu Thangvunga chu a nui chhuak hak a. A tha zawng zawng sawm khawmin a tawp thlen ngei tumin a inhum ruh ngat ngat a. Ka tum nge saruh ti a rulpui puk ṭibai awm luhchhuahtu Hrianghmun tlangval pahnih chuan an tum an hlen ta. Kham chung zawlah chuan ngau kahthlak ang maiin an zal dun ar ar a. An tha an hmang zo khat hle a niang. An che chang peih meuh rih lo. An thiante chuan enge an sawi ber pawh an hre thei mang lo va. Pawi pem tur ang maiin an chiar nawk nawk ni maiin Thangvunga chuan a hria. Pasalṭha Ralngama chuan rorel zung zungin Pul hritlan san tluk zeta hmanhmawh a an khaw tlangval Robula chu khaw lam an panpui a ngaih thu a sawi hmawk hmawk a. Hlangpui buatsaihin an phe sang sang a. Mausen val upa Khaia pawhin a hna tlin hle mai. Hrianghmun lam pawhin an thiante pahnih zal der mai chu buaipuiin tlem te tein an tui pai te chu an lo tulh a. An lu te chu leih huh sakin an thiam dan dan chuan an lo buaipui ve a. Muam da chhung zet an han mut vang vang hnu chuan an rawn thu chhuak ve leh mai bawk a. Pasaltha Ralngama chuan Hrangthanzama te thian dun chu rawn din chilhin Eng a in an le, Taia te u. Hriang hmun thang chhuah pasal tha te chi keu ngei chu in lo ni ngei e. Hei, in buan chak tlang thang hnenah hian in chanchin eng eng emaw ka lo zawt beng var ve a. Kan mu fuk tlang kham min dai dar sakin kan rulpui puk lah min luh chhuah sak a. Khawmu chawi bo ni riaka kan ngaih kan tlangval lah chu inzarah liau liau pang him pialin khua kan kaipui dawn si a. Lungsen paite ho han beih mi mai maiin ni lo ve, a han ti a, an hnungah chuan a beng thak thak a. Hrangthanzama chuan zangkhai takin, A, kan tha e ka paral. Khawlum kan tuar sual mai mai a ni. I lo pal en tawhna hnu kan han chhui ve a ni a. Keini kal lo mah ila nangin i hmu chhuak tho tho dawn a, kan van nei a, thang that kan khim leh ta lel a nih kha. Amaherawh chu, nangni angin sik leh sa te hi la tuar dai tam ve hek lo. Khawlum mai mai pawhin min hmet chau der mai a nih hi, a lo ti ve thung a. Thangvunga pawhin pasal tha ral ngama chu lo enin a nui var var a. Mausen upa fapa Laiawra erawh mi rilru ngil tak ni hek lo. Chutia khual tlangval a lawm hauh lo ten hming that an rawn khum khalh chu eng to lian berah a nei leh tawh a. Val upa khai an phur sur a ro a rel lai te chuan an khual tlangval te lakah Zawlbuk buan tualah a theihna lek tumin a lo inhum ruh ve ngawt ngawt a. A bik takin Thangvunga chu a mil lo zual a, a awm mai mai pawh chuan a pawi a sawi sa reng tawh a ni. Pasalṭha Ralngama thu angin Mausen tlangval 20 rual leh Hrianghmun mikawl valte chuan an ṭhianpa chu zawnin hmanhmawh takin khaw lam an pan ta a. Mausen kawt chu an thlen meuh chuan unau hmel hai hun a thleng der mai. Kawt chhuah pawh chawl khawmuang lovin Mausen bawlpu in lam an pan ding nghal nal nal a. A hria apiangin an rawn zui zel a. Thil thlen dan hriat chian chakin dil chhut tak takin zawhna an inzawt tawn chhen hlawm a. Robula nu leh a pa kum bi tam ve tawh tak te chuan an innghahna ber an fapa zawnna hlang chu tap chungin an zui a. Robula farnu, Mausen khawnula inleng te chhawn thiam bera an sawi Lianchhingi pawhin a u hlang chu hnai takah zuiin. A puan hmawr chuan a mittui chu a hru leh zauh zauh thin a. Ball puiin an thleng a, Mausen ball pu Damreia chuan a marte dekin theihtawp chhuin a enkawl zui nghal a. Mipui pungkhawm hmaah Valupa Khaia chuan thil thlen dan tlangpui chu a han sawi a. Hrianghmun tlangvalte puina vang liau liaua an thianpa chu zawng hmu thei an nih thu leh Rulpui puk atanga la chhuaktute pawh Hrianghmun tlangvalte an nih thu sawiin Hrangthanzama leh Thangvunga chu a kianga ding chhuak ve turin a han sawm zui a. Hrianghmun tlangvalte erawh hmuh tur an awm tawh hauh lo va. Mipuite chuan khual tlangval hmel hmuh tumin ring an fan uak uak hlawm a. Mitin ṭihkhai leh naupang huai bak deuhte vau nana an hman ṭhin. Rulpui puk luh chhuahtute chu hmuh an chak ṭheuh a, an phun mur mur a. Pasalṭha ral ngaman a in lamah chawl hahdam tura an luh kawi tak thu ring lova a han sawi hnu chuan mipuite pawh khap ngai lovin an reh zui a. Val upa Khaia pawh chuan a thusawi hmawr chu mam takin a bilh a, tawi fel tak si, a sawi kim chang thiam hle mai. Chu rulpui puka an khaw tlangval tlawm ngai lo awm ngawt dan erawh chiang taka hre tur chuan Amah robula harh hun leh kama chhak thei hun chu an nghah ve a ngai dawn ta a ni. Pasaltha Ralngama pawh lal in lama a pen kawi zawk hnuah hmanhmawh ru takin in lam a rawn pan a. Pasaltha Ralngama chhungpui nu Rithangi chuan an hrianghmun khual tlangval hrawlpui puiin Meichher chhia an kawta thingtum lian zet zet an chheh khawm an ek phel zung zung lai chu thlirin duh tawk tur leh chawl tawh tur chuan a lo au ve che bawk a. A fanu nula thuau tawh pali te pawh chuan sum hmun atangin an khual tlangval te che tla chu an thlir thap a. Zika te ho lahin nula te hmuh a han chet vel chu nuam an tiin an phur sur mai a. In hah tawh awm si, chawl tawh rawh u an tih ri te chuan an thaza chu a kai chhuak dawn chauh hi a ni mai a. An hreipui hman, fang hraw hruih mai leh ha bawng hut mai te chu an va han zo teh lul em. Pasal tha ral ngama hi zawng, thachhang dawltu fapa nei ve lo ta chu chhungkaw hna rum tinreng hi ama kut hi a ni mai a. Mausen pasal tha rinrawl a nih avangin khawtlang pawimawhah pel hehna tur thil tam tak a lo awm thin bawk nen a indaih lo thin hle mai. A fanute erawh Mausen nula hmeltha a sawi kai ve hat an ni vek a, a upa ber phei hi chu Mausen lal upa chu vela te inah a lawi tawh nghe nghe a ni. Pasaltha ral ngama in rawn thleng chuan a khual tlangval te chu han hau fiamin, Chawl rang rawh u. A saw chen atanga rawn kal chu in hah dawn vei nen. Khatianga in lo chet leh chiam mai le. Rithang, i khual tlangval te tha chu i lo chhawr chiam mai a ni maw? Zanriah nghei se tha ang. A rawn ti bawrh bawrh a. An thing tum tian vum thur mai zo ta duak mai le. A kawta thing fak thal rum mai a hmuh chuan a khi suk suk a. Tlangkula leh vel a hrei lek mek chu laksakin inchhungah a luhpui a, rapah chuan a thawlh ta daih a. Hrianghmun tlangvalte pasaltha ral ngama ina an inzui luh lai chuan Mausen pasaltha kawta kawk vahai futlar thup mai chu thli thawt zawng chuan a inkhawng ri leh ruk ruk thin a. A dan pangai tein ruah pawh chu a rawn tla tan leh siap siap a. Pasalṭha Ralngama chuan a khual tlangvalte chu a duat hle mai a. Mausen val upa Khaian, I mikhualte hi an pumpui a len hmelin chaw an heh hmel si a, an ei ṭam mai ang che u. A zah ve hi chuan kan in lamah min zui phei rawh se, a han ti fiamthu pawh chuan a phal lo nasa mai a. Lalzaneika pan, Hrianghmun Lalfapa tal chuan ka inah zanriah rawn bar rawh se a tih pawh chu a sawi chhuak duh ta lo tawp mai. A nghalpui sa zan hnih rep mawm hlup mai chu a chhum hmui vung vung a, tlangkula te ril a zen vung vung ngei ang le. Rithangi lah in zo artui tam fe mai chu ṭham chhuakin a chhum sak bawk a, nula hmelṭha tak takin an vil chawt bawk si a, nuam an tiin an tlangnel hma hle a ni. Lenglen hun awm vela zanriah an han bar chu an puar tlang bawk a niang, an tho irh uk uk hlawm a. An vai lut hnem tlang tih a hriat e. Mausen lalin a hriang hmun khual tlangval te chu lal in kaipui tura a chah angin zanriah ei khamah pasaltha ral ngama hovin lal in lam an pan ṭham ṭham a. An han thlen chuan Mausen lal pawhin a lo lawm thiam ngei mai. Pasaltha Hrangzama chanchin chu a zawt dil chhut ngang mai a. Pawi ral an nawr laia pasaltha Hrangzama te pui tura Mausen tlangval eng emaw zah pasaltha Saikhaia leh pasaltha Ralngama hova an thawh chhuah ve thu te sawi chhuakin a upa te pawh ngaichang lo lekin amah chuan titi a vawrh tui nasa mai a. Seitlang lam nen thingluang zawha an inbeih dan chanchin leh Hrangthanzama sazuk ki phir kah chungchangah te chuan Zawhna hi a ngahin a zawt zo thei lo va. Lenghawn ar khuan hun dawnah chuan haw lama an khua kai leh ngei tura chahin an inthlah thei hram a ni. Mikhual ngaina lo khua leh mikhual chunga that chhuah ngai mang lo Mausen khua te chuan thatna a lawm hmasatu Thi ṭi lova an khaw tana thil ropui tihsaktu Hrianghmun tlangvalte lakah chuan huatna mitmeng rang chhuah lovin ngaihsahna leh zahna mitin an thlir a. Lalfapa Ngurbiaka leh Hrangthanzama te phei chu mipa hmelṭha hi an tling ngat mai si a, nula te hian an thlir zui vawng vawng ṭhin a ni. Zawlbuk lam an pan dawn lai chuan pasalṭha Ralngama chuan ding meuh hian, Kan lal tawng tui a lei a, kan tlai ta deuh si a, lengi run pawhin kai hman ve dawn ta lo a nih hi. Ti rawh u, Zawlbuk lamah pawh ka va thlah teh ang che u. Bawhbel te kha in bawh liam ngam lo palh ange. Kan upa fapa Laiawra leh a che kawi te lakah hian fimkhur rah inrin lawk hi a ngai a, Mikhual dawnsawn chungchanga kan than mawi lohna pawh hi an ni thlah ho vang hi a ni pakhat a. Mausen khawpa nei nung ber pawl an lo ni si a. An tawng tui tamin an thlekna lam lama thlek chang te pawh hi kan nei awm asin mawle. Kan tuakunga te lah hian a dik a dawk thlu lovin an pawng tan hlur mai bawk si a. Han ti chuar chuarin Vaibel khu a pawliam vut vut a. He Mausen pasaltha hian a khual tlangval te, an chezia leh an lan dana vantlang chung lam tha a nia a hriat te Zawlbuk nungchang hi han hmuh ve hrim hrim a chak a. Laiawra leh Thangvunga chuan boruak eng emaw tak an nei a ring sa bawk a. Chung thil vel vengthawnga a tlai a tlaia Zawlbuk kai tum ve hnuhnawh pawh chu a ni. Hrianghmun tlangval ten pasaltha Ralngama hova Mausen Zawlbuk bawhbel an bawh liam lai chuan Mausen tlangval te chu an lo kim hle mai a. Meipui hnung puaka Mausen pa upa lam thiam hnang dek te pawh chuan eng emaw nghah an nei tih hriat tak hian ṭin zai an la rel bik hauh lo. Val upa Khaia chuan ṭha taka lo dawngsawngin Chhun lama an hun tawn leh Hrianghmun tlangval ten an khaw tana thil chhuan awm tak an tih te chu sawi chhuakin khual satliah an nih loh thu leh unau vek an nih thu te, khual buan awm kher pawh tul a tih loh thu te a sawi lai chuan Laiawra chu a rawn inperh tho ta ang mai a. U Khai, i thil sawi te kha a tha hle mai a, Mahse, khualbuan te chu Lusei te kum khaw dan alawm maw? Kan Hrianghmun tlangval chhuan vawr te hi an panga dama an cho te a nih ngai chuan buan tual han mawipui hi ka chak reng reng e, a ti ta tlat mai. Thangvunga ding chhuak ve ta. A ni tak alawm le, kan panga dam tlang e. Kan cho ve kan tihna ni lovin kan hnam dan te chu kan zawm ve ngei ang chu le. A tha tlem ber hian bul kan tan teh ang. Tiin inring tawk zet hian buan tualah chuan a ding kak ta tau mai le. Laiawra lah chuan a rawn pan chawp chil ve nghal mai si a. Val upa khai atan pawh dan mi an ni ta lo. A nih le aw, unau buanin aw, inbuan hi infiamna a ni tih hriat reng tur a ni. Tiin khawhnih tlangval te chu inring turin a han hrilh a, chutah inbuan an tan ta. Thangvunga leh Laiawra te chu thapui thawhin an vir ta zek zek mai. An thinlunga boruak lum tak inmung sa avang chuan an indim lo sawk sawk hle a ni. Chutah Mausen tlangval chu chiang zetin a kang ta. Tlangval ho an thum mum mum lai chuan Thangvunga chuan a buanpui pa chu tha takin a nghat a. Chutah a tha thla dul lai chu Laiawrha chuan val upa thu pawh nghak lovin a kawngah kuah thutin Zawlbuk bang deng dawtin a bin ta mai a. Tlangval ho an ding suau mai. Thangvunga rawn ding chhuak leh mitmeng chu a vam ta ham mai le. Ekhai aw, khati tur kha maw, ka bin ve dawn che nia, tih leh lai awra puan ven tlang a man chu rualin Val upa khai a han au that rual chuan leh pawh ti hman lovin Mausen upa fapa lai awra chu meipui delh ṭek ur urin a han bin ve ta mai a, boruak a sang ngei mai. Lai awra rawn ding chhuak leh chuan thing thunung a rawn hum chhuak ta ruau mai a, a lek uai mai bawk a. Hrianghmun tlangval te chu an tho rual thawt a. Chuti lai tak chuan Mausen buan chak Tuakunga chuan a thianpa chu lo man betin, Khawnge, keimah ve thung aw. Boruak a lum pep pep mai ka ti, tiin Thangvunga chu a pan ve ta. Tlangkula kal chhuah tum chu Hrangthanzama chuan lo hma khalhin, U Tlang, i buan tawk an awm lovang. Keiin ka thianpa chu ka han chhawk ange. Tiin buan tual lam chu a pan ve ta. Khatin Lusei tlangvalte buan tualah mawi lo taka chet tur a ni lo ve. Kan val upain inbuan hi infiamna a ni e a ti tawh kha. Ka thusawi pawisa lo in awm leh a nih chuan keimah hi min hmachhawn ang. Pasaltha ral ngaman a rawn tih takah chuan Pasaltha huhang chuan boruak pawh a ti dai ta deuh a. Lalfapa ngur biaka hova Zika leh Vela te lo inhum ruh pawh an inthlah dul ve leh ta. Tuakunga chuan Hrangthanzama chu han pan hnaiin, I buan tham ang maw Nava? Tlangkula in tih kha sin maw ka buan chak le? a han ti sup chu Tlangkula chuan a lo hre pha si a. Tuakunga chu han kawk vuin, Tlangval, i hmachhawn mek kha i hne nih ngat chuan nikir thlaral hmain inse huangah sesawm ka rawn kawi ang. Ka buan kher i ngai lo, a lo ti hriam hrak thung a. Boruak a chang leh ta ut mai le. Khawhnih tlangval te chu an inman ta. Hrangthanzama chuan nui sang hian, Min dim deuh rawh aw, keiin ka dim thiam dawn si lo che a, a han ti sap chu tua kung a na run ngei mai. Rawl chhuah meuhin. Rawl chhuah meuhin a thapui sawm khawma han phawi vawk a tum chu Hrianghmun tlangval chu a che lawih duh chauh mai. Chutah a hma ai mah a ring a avin a mawngkaw tha nen lam chuan ṭan a la leh ta. Mahse enga ang thei chuang lo. A phawi tum pa chu Lalsutpui ang mai hian a nghet tlut mai si a. Sir tlukpui a han tum leh ngial a, a hlawhchham leh ta. Tuakunga tha hmang nasa lutuk chu a thaw ri huam huam a, a meng sen rum tawh mai a ni. Hrangthanzama chu a la nui var var leh ta nghal a, chutah ring lova han au ve in, Kei ve thung aw, pathlawi zang hang khum bawnga pum chhuak ka ni ngai e, a tih rual chuan thapui thawhin, Mausen chhuan vawr Tuakunga chu sang zetah a chawi kang ta vu vu mai le. Mausen tlangval te chu eng an hria ni maw? Chhun lama a chet dan avang leh a hming lo than tawhna thil hrang hrang avanga a chanchin an sawi ruk sup sup. Hrangthanzama huhang chuan a bual aa hlawm nge ni? An tho suau va, an au ta ruih ruih mai a. Tlangkula leh Pasaltha Ralngama chu in enin an nui var var a. Thangvunga te ho hmel pawh hmuh a nuam e. Hrangthanzaman tha taka tua kunga a nghahthlak lai chuan Val upa Khaia phur pheng chuan Thawhhnihna tan lein la zuam em? a rawn ti love a. Tua kunga erawh a meng hnual ruih mai. He hrianghmun tlangval hian a hlahthlem te nih ngawt lo chuan a tan phawi mi leh hneh mi a ni lo tih a hre chiang ta a ni ang. Thaw dang tih leh kher pawh a ngai lo ve. He tlangval hi phawi mi a ni lo, ka hneh lo va ni e. Tiin a thianpa lai awra lo thu tum vuau lam pan chuan a kal ve ta hnu hnu a. An khaw buan chak chuti taka hnehsawhtu chu a tha khauh dan chin hriat chakin Mausen tlangvalte chuan Hrangthanzama chu an buan chhawk ta laih laih a. Hrianghmun tlangval lah chuan a tu amah chu hneh zui a nei lo lawih a. An han chawi deuhin a kang der der zel mai a. Nakinah phei chuan tumah thu tak thei tawh hek lo. Mausen tlangval zawng zawng mai chuan Hrangthanzama chu an buan rawn a, an chawi a, an sep ta lawp lawp a. Pasalṭha Ralngama chuan Lusei nun mawi tak lantirtu leh a thinrim ve thei lo aniang a ti mai tura nui hmel pu sang reng mai. A hrianghmun ṭhianpa Pasalṭha Hrangzama fapa chu chhuang tih hriat tak hian a melh vang vang a. A haw kawngah pawh chuan chu tlangval a hmei a pa a mi hip theihna danglam tak neitu Hrangthanzama ngawt chu a ngaihtuah a. I thian leh i lam tangte chu an van neiin, i hmelma te erawh van duaina in a hlawp a hlawpin a bawh dawn ngat mai. I pa kha Lusei pasal tha a zawnga ka ngaihsan ber mai a ni a, nang hian kawng eng ki mai la khum cheu dawnin ka hria. Pasal tha te vul nia i hming hi a langsar ber zel anga. Huai leh sahrang te chu i mitmeng an hmuh ringawt pawhin meikhupin an tlan zel dawn a ni, tiin ama hriat tawk lekin a phun sap sap a. Hrianghmun val upa Tlangkula leh a naute chuan leilung lanah Mausen khua chu an chhuahsan a. Pasalṭha Ralngaman darlung panna kawng ṭum hnai ber nia a hriat chiang taka a hrilh chu an chhawr ṭangkaiin an kal sawt duai duai hle a ni. Mausen khuaah chuan zan khat chauh riak hman mah se, Mausen khaw tana an thil tih leh an chet lakna hrang hrang avang chuan an huphurh ang aiin chu khuaah chuan an tui tla phian a. Mausen khuate chuan an hre reng tawhin a rinawm a. Chu mai ni lovin Pasalṭha Ralngaman thu khat a vuakpui avang leh Lalzanei kapa duhsakna no dawm pha an nih avangin chu khuaah chuan an hnawng ngai hauh lovang le. Hrangthanzama chuan a zan mumang chu ngaihtuah rauh rauh chungin hma a hruai a. A tawn mang la siin ngui riaia hriang hmun lama kir leh thuai tura a duh thu a hrilh te chuan a thinlung a vilh veng veng a, a chhan erawh a sawi hauh si lo. Tlangkulan darlung lama an chin tura ruahmanna a neih leh neih loh a han zawh takah chuan a suangtuahna atanga chhang harin, U Tlang, Chutin ruahmanna mumal tak pawh ka siam thei rih hauh lo. Kan dar lung dingdi te nen chuan ruahmanna siam hovin kan paite pasal tha te hmuh leh hriatah chuan a tu emaw ber nupui anga kan biak der a kan inlem der te a that mai ka lo ring a. Chumi atan chuan vel a aia timi leh a aia lem han chang thiam tur hi an awm lo mai thei a ni. Kan chhungpui reng a zial buai hneh thei a, Zawlaidi te hi a tat a nih ka ring deuh rum rum asin, a han ti chu a thiante chuan thum ta hak mai a. Vela lah chu a engamah hmain a lai nasa in a hmui chu a zum a zum ta mai a, a ke chhe te chu a buai pha ni chek ang chu. Hrui hnawkah inpalin ke pali vawr suau hian a tlu ta mai a, a puan ven lah chu a inhlim chiang nasa mai si a. Zika nuihza lutuk chu a thu sap ta nuai mai. Vel a rawn tho chhuak leh chu a han inbeng ang thuk thuk a, Ka tih chi ni lo tawp ang, Thangbala hi ka leh e, a ti chhuak ta sup a. Tumah kal zai rel thei an awm tak lovah chuan ngawpui dai ruih hnuaiah chuan thu chawlin hahni dai dukin an then suar a, vaibel an la kai zui ta ngawt hlawm a. Hriang hmun an chhuahsan atanga a zan thumna chu Mausen leh Darlung inkar ram palai lengah chuan an mu leh ta a. Thosi lah chu a han tam khawp a, an meipui chhe leh tarpilu an mu te chuan tlemin a veng ve bawk a, an inbeng ri thlawp thlawp reng mai a ni. Hriang hmun mikawl val te hu hang chuan huai leh ram mite, sapui ha ziau leh rau lam thil te chu a nawr tawm hle a ni mahna. Chutiang avanga buaina chu an la tawk hauh lo va. Pasalṭha Ralngama leh Lalzaneika pan rit lawih thama sarep an fun sak avangin chawhmeh tur therhlo han pel khawtlai pawh chu ṭul an ti meuh lo va. Nikhatah a hla thei ang ber kal tumin sofa-ka an chawl zawk tih bak chu chhun lamah phei chuan an chawl khawmuang phal meuh lo. Mausen leh Darlung inkarah zan hnih an riah hnu chuan Fereh san hun awm velah Darlung kawtchhuah chu an inpal thleng hlawl mai. Darlung khua chuan kul emaw, khaw hungna dai theu engmah an nei lo va. An luhkhanah ral veng an indah hauh lo bawk. Ruah chu lei chung lang tinal tawk velin a tla ser ser reng a. Ruah sur e ti lovin boruak chu a lum uap churh thung. Hriang hmun tlangval, fuih phur a sai bung pu nawlh nawlh zo tur khawp hial a lian thuau maiin darlung khaw chhung an han pal chu naupangte chu an chawtlang ken lai nen an tlan chhe chawn chawn a. Rik rapna leh vauna thudeng khawng pui pui vawi tam lo dawng tawh darlung mipuite chu an ral ṭiin a lo hmutu apiang mai chuan phawk hru in an thlir zui vung vung a. Chung tlangval la naupang tak tak te chu an laihrui zawmpui lusei tlangval thi pawh ṭih lova an khaw tana nun thap ngamtute an ni tih reng an hre lo. Hrangthanzama chuan nui hmel pu sangin hma a hruai zel a, khawkhat lal in meuh chu hai thu awm suh. Lalmual lam pana an kal zel lai chuan a hnung chiah kal Thangvunga lamah chuan han hawi vutin, Thiana, kal pahin kan darlung unaute chu i lo chhiat khum leh hman em ni? An bik bo zawh diak mai le. I insiam chhe lo chung pawh i chhiat sa tawh teh reng nen, khualah chuan zia an thup ngai e. A sawi zo hman lo. A kawng hnung lama ke phah hlai zetin a rawn tlawh avang chuan hma lam chu a dep zawk mai a, khawnal nen Darlung Lalmualah chuan a thal ta huau mai le. Tlangkula meuh pawh a insum thei ta lo. Ngurbiaka hnungah chuan han beng thawrin Hapui tawp lang meuh chuan a nui ta kiah kiah a. Hrangthanzama lah chu che chang lo hian a mu zawi der mai si a, Zam mawng bal, ina aw kawng lo, khawnge ka han pet tho teh ang che. Tia Thangvunga rawn kal hnai chu Hrangthanzama chuan zangthal chunga vir thutin Thangvunga ke ah chuan a man lawk a, a rawn kun hniam chu a tukhumah lo kua lehin a vir pui a. Hnung lam atang chuan che thei lo lekin a nawr bet ta. An ber dun phung mai a, an thiante lah chu Darlung Lalmualah chuan an lo nui tlawr tlawr hlawm a. Heng tlangval te hian khualmual a ni tih an theihnghilh leh tawh a ni ngei ang. Hrangthanzama chuan ring loh hian, Ka pu Saisawm kap, i kah mawng ka zen ti rawh, a han ti a. Thangvunga lah chuan a uan a chhuah lak lo a. Ka pu Hrangthanzam, Mualpui nula pahnih mawng i zen, a han ti chu Hrangthanzama chu tho nulin Thangbal mawla a ti ta hluk a. Zika te ho lah an nui a za tawlh tawlh a, an mittui a parawl kuang hlawm mai. Thangvunga chuan Lalmuala se ek chu han hram tawn tawnin a thiante chu um kualin a theh leh ta chiam mai. An ber zo leh ta a, an uih vung vung hlawm a. Eng emaw chen hnuah an han hawi chhuak chu Lalmual in tin atang chuan tleng rel nawr tawlhin an rawn dak huang huang hlawm a, an lo thlir thut tawh a ni. Darlung mipuite mak tihna leh an nuihzatna chu a inchen thial awm e. Lal insum hmun lamah pawh Darlung Lal Khamvunga leh a upa te chuan a ngaihna hre lo zetin chung khual tlangval rua khau pui pui, naupang chhia ang maia Lalmual chirhdiak leh se ek zinga tal vel te chu an lo thlir ṭaih hlawm a. Hrianghmun tlangval te chu inthiam loh hmel tak hian an ding khawm ṭiai a, an diar te chu phawngin an han inhru fai mawlh mawlh a. Chutih lai tak chuan Lalmual veilam sir atang chuan Val upa Zidinga a rawn lang ta. A rawn nui var var a. A hmel thim mak maiah chuan a ka reh zau taka a ha lo lang chu a var tha vei phian a. Ekhai aw, kan hriang hmun pasal tha te chu hei, eng thil nge in tih hi? Naupang chhia ang maia in berh phung hlawm chu le. In lo lan hun hi kan nghak hlelin tlumte a thlir takin kan lo thlir thin cheu asin. A rawn ti nghal sawk sawk a. Lal in chu kai nghal mai duh mah se chuti pheng phunga khaw khat lal in meuh han kai chu zia lo an ti deuh si a. Val upa zidinga hovin insilfai hmasa zet turin khur hnai lam chu an pan tlang leh ta phawt a. Darlung Lalpa Khamvunga chuan A chhuatpui hnum hlurh mai a hriang hmun tlangval la naupan hmel tak tak, an hmel lan ang aia lian khual hlawm si te chu a han thlek kual a. Chutiang buaina lian tham han hmachhawnpui em atan chuan a sit hmel hle mai a. Hrianghmun lal Ngurvunga te chu a dem rum rum mai. Chhunzawm leh zel tur.